Kurikon Primary Department Zirlai Zongzong Tile Zirti Tu Te In Zava in Pathiani Tibai Kabu Kacheu Voina Kan Zirlai Turju Zirlai Pariatna En Nonna Ani Amasalama No Sen Pathum Chanjin Kan Zirtika In Nasharengem O Mausia Zoasa Isua Kamite Pathum Chanjin Kha Kanjira Pathianin Ahum Himdu Techu Til Chishang Shang Mangin Ahum China Di Tika Kan Sherengem Amasabera Chuan Mausia Chanjin Kha Kansayanga Hebrai Fa Mipa No Sen Ania Kha Faro Chuanin Hebrai Mi Deka Pathianin Aen Kola Aen Kol Zel Wang Khan An Pung Tuala Nakina Chuan An Hlaum Don Ani Tia Shiata Wangin Mi Pafa Hebrai Mi Pafa To Khot Khaju Tha Vek Adua Mausianu Khan Aloshiat Khan Afapa Kha Hum Him Adua Luya Khan Phai Ruang Asyama Ta Khan Amutira Adatani Kamilai Tak Khan Lalfanu Kha Alokal Ta Kha No Sen Kha Mu Khan Mel Cha Atia Adu Ema Chu Wang Chuanin Ama Fa Atan Khan Alatani Ti Chuan Hebrai No Sen Kha Lal Tupa Alo Nitani Chu Anina Chuan No Pang Lal Kumsari Mi Lek Ania Lal Lo Nita Kha Inna Shiaem O Zoasani Kha Apati Nuwa Khan Lal Tur Ania Amaro Chu Api in Lal Nakha Lo Du Vesia Chu Wang Chuan No Pang Zoasa Kha Ti Hlum Atumani Chuan Ani in Shiat Fele Atan Bau Puya Tempula Akal Puya Chuan Puithiam Zehoyada Khan Alo En Kola Pathian Thu Te Alo Shil China Chuminua Chuan Kumsari Alo Tlin Vele Lala An Siam Ta A Api Tha Tum Tu Kha Engtingen Ti Ve Thung Kho An Ti Hlumani Pathianin Amidu Te Chu Ahum Him Zel China Ni Ti Kha Shirengila Kaini Po Pathian Thu Kan Oya Pathian Kan Rin Tlat Chuan Pathianin Minchan Pui Zel Donani Na Chuan Isua An Kan Mau Pui Ti Kan Zil Le Donani Tunge Arsidang Lam Teu Vana Khan Mu Te Kha Khachap Ni Fing Te An Ni An Zirna Chuan Lal Thar Lo Piang Turani Ti Kha An Shia Arsi Kha An Zui Ve Tok Mea Lal Lo Piang Tur Chulal Ina Piang Ang Ti Ringin Lal Heroda Nera Khan An Lut Ve Tok Mea Chuan Lal Heroda Khan Fapathar Kha Lo Nei Reng Lawa Mi Fing Te Hau Nera Po Khan Lal Thar In Mu Chuan Kei Po In Jibai Ka Phuk Ve Due Ti In Acha Ma Se Mi Fing Te Kha An Mumang Lama Shiat Tira An Wangin Lal Heroda Lama Chuan An Ho Talawa Chuan Isua Kha Ai Kupta Rama An Tlan Bau Pui Te Dea Heroda In Tha Tum Ti An Shiat Wang Khan Chuta Chuan Lim Takin An Ta Ani Khang Kan Zin Lai Achang Ti Khan Zona Khat Theu Karon Sia Manga Chung Chu Lo Chang Veng Chu Pakhat Na Mausia Kha Thaing Zat Nge An Thuru Thathum Panina Chuan Zoa Sa Kha Kumeng Zat Ani In Nge Lal Ani Kum Sari Thumna No Sen Iswa Tha Tum Tu Kha Tunge Lal Heroda Khati Zong Kha Kan Zirlai Ni